Thirtute chibai vek ule, hei vawiin chu thil rapthlak ka ti deuh mai, ka rawn dah chhuak dawn a, ka dah chhuak dawn ti ila dah chhuah chi pawh a ni chiang ka hre lem lo a, ih tun hnaiah hian hei nikum lamah khan kan sawi ho tawh a, Zola nui tih vel ang chi te Instagram ah sexy tak tak a live thin te tin ah sex an hmang lai hial te pawh an live a ni, tin chu mai ni lo hei tun hnaiah hian khatiang chi kha tam chho em em mai a. A tun hnah hian hei Mizo mipa ten zan lamah phei chuan an en thup thin. Jens Hmar ani chu ten awm lutukin a khawsa lem lo a, amah a ni deuh tawp mai a. Hei hei hi an en nasa thin khawp mai a. A hei chu thil a zia awm a ngai ta ila thil rapthlak deuh deuh mai. Heng a tun hnaiah khan tam tak chuan kan hmuin ka ring lo a. Eh Mizo hmeichhia Mizo hmeichhia leh mipa kum 15 vel er awr an nih ka ring a. Kum 15 vel bawr. An hmel atang chuan a nih hmel a eh reels pahin sex an hmang lai hi instagram ah an rawn post a ni reels ah hian an rawn post a tikhan a zaipui ham ham mai a a zaipui pah bawk a ahh a mak khawp mai tin thil pakhat ka sawi tel duh hetiang ang chi a ruk ruk na ania maw insual ang chi te ania maw hei hi ah anmahni va post ngawr ngawr emaw khami thil va sawi chhuah ngawr ngawr kha thil ho te. An insual vel chungchang va sawi kha ka tum a ni lo, tih min hriatsak thin dawn nia. Kha thil a ruk ruk na ania maw, in kut in thlak na ania maw, a hetiang thil tha lo tak a nia maw. Zir tur pawimawh tak kan neihna tur thil a nih loh chuan ka sawi chhuak lem ngai lo tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Hetiang anga social media hrang hrang lamah hetiang ang buaipuitu a bik takin lirthei chungchangah te leh hetiang lam thil tha lo lam ti mai ang aw. Tiang lam a veitu nia min ngaihna ah hian ka dawng nasa thei khawp mai a video te audio te pawh thlalak te pawh ka dawng hnem thei khawp mai. Engpawh se chumi chumi video chu kan play anga tih lan chu a tha mahse tih lan chi niin ka hre lo a tih lang ngam pawh ni ila eh youtube lamin min strike emaw khatiang a nih loh pawhin anmahni hi kum tling lo an ni tih a chiang reng mai a kum 15 vel er awr an ni rinawm a chuvang chuan dan ka bawhchhe dawn der tihna a ni mai a. Chuvang chuan a audio hian ngaithla phawt mai teh ang u. Ka ti chauh khan kan ti lang anga chuan khami lo pawh kha video tam tak ka dawng a ni eh kha kha tih lan awlsam deuh a reels tikhan reels pahin ti mai a ti lang mai a chiang lutuk chuan a lang chuang lo a mahse an thil tih kha hriat khawp mai a eh dik tak chuan hei hi ka sawi zak a ni ka nu leh pa te kan chhungte ho te hianin ka channel hi min thlir sak ve reng thin a sawi hi ka inthlahrung a ni mahse tun kan dinhmunah leh kan Zoram dinhmunah hian sawi lo thei lo dinhmunah hian kan dingin ka hria a eh ka sawi duh chu nu leh pa te hian kan fa te hi enkawl teng u en chiang teng u hre chiang teng u eng nge an tih social media hian eng nge an tih engtin nge an hman Engtin nge an khawih tih hi an thil post tal te hi chu ngaihven teh ang u. Hei tam tak chuanin thenawm khawveng ten an sawi a, keimahni chu min block vek ang, min hide vek ang, theih theih an hide ang. Hetah hla deuh hlek atanga an thil sawi, kan fate chanchin an sawi te hi kan thup mawi pui a, kan fate sawi chhiat an tum min er tih zawnga lak ching te hi kan awm tlat mai a. Hei hi hla thu pakhatin a sawi miten min chhiar min thlir reng hian tiang deuh khanin mi hi kan in entawn theuh a ni. Kan inthlir tawn a, kan inhmu tawn theuh a, kan dik lohna lai te, kan dikna lai te pawh a ni ang chu. Chu chu hring nun, kan nuh, kan nun phung, kan nih phung ve hrim hrim hi a nia. Chu chu kan hman thiam a, kan zir thiam hi a pawimawh khawp mai. Keimahni leh keimahni ringawt chu inhmu harh khawp mai, kan dik lohna te, kan that lohna te kei ngei pawh ka nia. Chumi a nih vang chiah chuan mi ina an sawina te, hetah miin min rawn sawi chhiatna te, hetah khan dik a awm em, insiam thatna tur ka nem tih kan in en a pawimawh khawp mai. Hei comment tah hian tawngkam eng emaw deuh hlek hei comment ngei awm deuh hlek hi pin ka nei thin a, he kha kha miin va hau se emaw va tih buai vak se tih ka tumna a ni miah lo a, kha thil kha khatiang a negative zawnga rawn comment tu eng emaw deuh keima dik lohna deuh sawi an awm hian tikhan ka ti thin a, a chu pawh ka ti zen zen lo a, a chhan chu mi in engtinge kha mi ngaihdan kha midang ngaihdan zel a nem ka thil sawi te hi ah midang. duh loh dan deuh keimah ngaihdan ngawr ngawr te hian ka lo kal em aw tih te hi ka ngaihtuah thin a, chumi hriat chian nan chuan engtin nge midang zelin an hmuh eh midang lo thlir tu dang ve zel te khan engtin nge kha a sawi dan kha an pawm zawng a ni em an hmuh dan a ni em tih ka tum vanga hetiang a ti thin pawi ka nia. Chuvang chuanin in en lenna tur thil tam tak hi a awm a, kan thenawm khawveng tena min sawi dan te, hetah kan thian te ni chiah lo te, heng min sawi dan hi a pawimawh kan nihna dik tak hi a lo ni duh zawk tlangpui a ni. Chu tam tak chuan kan hmuh thei thin lo a, kan hmu thiam thin lo a, ti ila hmuh thiam hi a har ve bawk a, min er a, min tluk lo a, min sawi sel alawm hi kan ti mai zel a, chu chu inhnem nan hian kan hmang duh chawk mai a, a ni ngawt bik lo tih hi. Hei hi kan hriat thiam tel a pawimawh khawp mai. Awle hei tun hnaiah hian tun hnai ka video hmuh tawh chuan khat kha video bik te kha video tam tak tenawm deuh deuh awm nual tawh chung hian i tuna mi kha ah rapthlak ka tih ber niin ka hria. Khati em em a camera ngam reels pahin chutah kum 15 vel er awr tur hmel no lutuk a la ni leh nghal ta zel mai a an la ni leh ta zel a mipa nen khan. Eh ah sawi ngaihna vak pawh ka hre lo a mak a mak a ni tawp mai kha kha chu. Jerome, i bike chabi chu a chau tawh ang. Nia, han chhawk teh ang. A chau tawh in ka hria. A DPA chalang tawh lo tlat. Ha, la ti, la ti. Aw, ti la si lauh lauh mai. Ti ti hian la chiang zawk ang. Tun video phei kha chu in hmuh vek tawh ka ring. Mahni lawka Kanan thlan muala thil thleng a ni. Waiting shed bul lawkah thutna a awm a, thlang lawk step ah khan tiang khan an awm a ni. Tin a in ep tha em em khawp a, Ebenezer kawt kha mi tin thar leh Kanan inrina lui thla finkhawm kan tih thin kan naupan lai vela kan tual chaina thin a ni. Khang lai vel chhuk thla atanga a in ep that zir a lan chian zia kha an hmu rengin a rinawm a ni. Engah man ngai lo a ti khan chhun pachangah an duh tawkin an khawsa ngam mai a ni. A buai thla a mak a mangan thlak a ni kan tunlai thalai ho kan ni ve tho a mahse tunlai thangthar tak tak leh zual ho rawn khawsak dan hi a mangan thlak lutuk hi eh topic vek thei a ni han ngaihtuah phei chuan. Chu mai la ni lo a anpui kawp ching an awm si mipa leh mipa chu sawi loh hmeichhia leh hmeichhia a nasa em em bawk a tin tuai kan tam em em mai bawk a. A buaithlak a ni hei hi. Hei a chhan ber ni ka hria chu tun hnai chho ah hian tun hnai het a kum nga kum ruk vel kal ta atang khan It's my life tih independent life khumi US vel te Europe vela an tih dan thin khu khu kan rawn la chho ve ta tlat mai a independent life an tih mai ang chu mahni ah mahni inchawm zo leh ah midang mamawh miah lo a khawsak tum ang hi midang te hmai zahna pawh nei miah lem lo. Heng hi kan intihhmuh nasa khawp mai tun hnai hian chu chuan hei hi a rawn hring chhuak niin ka hria a. Midang kan zah tawh miah lo a ni. Eh, tin social media te han en tura Instagram ah te leh Twitter ah te ngat phei chuan tleirawl te te kum 14 15 eh an bialpa te nena an inkiss lai te tin sexy mi hip theihna an an duh nge ni. An bialpa te nena an infawp ngawng ngawng lai te leh thil chi hrang hrang tih lan an hreh ta miah lo a. An pho lang miah miah mai a, an inchhuang zawk emaw tih tur khawp hian an rawn in show off nasa a mi. a ni tun hnaiah hian ih hei hi nu leh pa te pawn kan fa te kan nau te kan en chian a ka sawi tawng khan an en chian a kan bih uluk deuh zawk hi a fuh khawp mai tin tun hnaiah a ni chu sual lutuk a kan hau ngam lo a lung a lung a lian lutuk a hauh ngam a ni lo tih ang chi hi tam khawp mai a ih a lung lian tih zawng te a luhlul tih zawng chuanin keimah hi mi luhlul ve tak mai hi niin ka inhria a a vawikhat chu a ho deuh maiah hian ka pain min vua a ni mei alhin a ka thin a rim lutuk mai a ramhnuaiah zan khuaiin khawvar dawn thlengin ramhnuaiah thlan mual hluiah heitah lurhtlang bulah khian lurhtlang kawngah khian ramhnuaiah ka thu tlai var thak a ni ih lunglian tih zawng te luhlul tih zawng te chuan a luhlul pawl tak chu ka niin ka hria mahse ih ka pa hian min hau a ka nu pawn min hau a thu kan awi loh te eng emaw a thu kan zawm loh te tiangah hianin ah nu leh pa ten thinrim tak leh control taka mi an ti anih chuan ka ti lui ngam lo kan ti lui ngam lo chu chu mi tam tak pawh an awm ih mi luhlul tak tak te ah pawh hian chutiang chu kan enkawl dana zir hi niin ka hria chu chu keimah experience keimahna ka tawn ngei atanga ka hriat a ni. Mi luhlul ve tak leh i ngeng ve tak mai ka ni chung khan ka pa hian min control hneh tlat tun thlengin a la ni reng. Ih an duh loh thil te ih an phal loh chung thil te hi kan ti lui ngam lo kan ah tih enah pawh hian kan en lo a ni. Chuvang chuanin a in control thei khawp mai lung a lian lutuk a luhlul lutuk a tia kan in en liam ngawt te hi ih thil dik niin ka hre thei lo chu chu Ka experience, kan experience atanga ka rawn sawi chhuah nih chu a tawngtu ngei leh tuartu ngei, zilh hauna leh control na tuartu ngei ka nihna atang ka rawn sawi chhuak a ni. Mizo nun tih ila Mizo nun mai nei lo a, khawvel mihring nunah hian eh kan nun chhuah chhan ber chu midangte tana malsawmna ni tur te, midang tan kan nung a, midang tan eh a Pathian thu ang tak pawn tin a Pathian thu ang lo pawn eh Man is a social animal an tih kha midang tan inmamawh tawn cheng ho tura duan kan ni a, eh chuvang chuanin hetianga midang hmai zah lo leh zah pah lo it's my life tia midang nun ah midang tana hmuh nuam lo tur midang nun khawih chhe thei tur eh naupang te tana entawn tur tha lo tak nei thei tur ang chi te ah tin a hrim hrimin saruak te leh hetiang ang chi hre hrang chi hrang hrang tar chhuah te hi eh thil mawi lo tak te hi a mihring mihrinna ang zawng pawn thil mawi lo leh inzah lohna a ni hrim hrim a, chutiang tar chhuah te han pho chhuah te leh han dah chhuah te kan hreh ta miah lo te hei hi kan inzirtir dan phung dik lo lutuk a ni a, eh tunah hianin tun atanga kan inzirtir dan hi kan thlak lo emaw kan kalphung hi kan thlak lo a nih chuan tuna kan naute ho tuna kum nga kum ruk vel ho. kum sawm chin te pawh aniang chu heng ho an rawn tleirawl an rawn rawl thar a kum 17 chho an rawn nih chuan tuna kan teenager ho ai hian an rawn nasa leh chhawng dawn an rawn rap thlak leh chhawng dawn chu chu kan inzirtir danin a ken chhoh chhawn zel a ni chu chu an naute an niang a khami te khan an naute an zirtir chhawng leng a tuna USA kan sawi thin thin te tin ah hetah Thailand kan sawi thin te tawp hnawk lutuk ah ram tawp lutuk leh ah khawsa te an awm lutuk eh nunphung mumal pawh nei lo tha lai tak tak ang hian rawn chhuak chho dawn a chu chu hrehawm titu tur leh hmuh hrehawm titu tur chu keimahni tho a rilruna tur pawh keimahni tho anmahni kan dem leng a anmahni bawkah kan bur bun leng a eh keimahni thiam loh ah kan inchan leh duh miah lo ang hei hi. Kei chu ka ti duh a, anmahni ngawr ngawr hi ka dem lo reng reng a ni. A chhan chu a zirtirtute, an entawn turte hian kan zir lo tlat a, kan thu hrilh duh danah te, kan awmtir duh danah te, midang ngaihtuah dan kher a ngai lo, i nun hmang la tawk, independent takin i nun kha hmang la, midangin an sawi dan che emaw, an tih dan te kher a ngai lo, tiin tunah hian kan inzirtir chho mek a, hei hi kan tuar chho mek, chu chu kan hriat a ngai, it's my life tih hi, tih lifestyle leh nun dan hi. kan tuar mek. Hetah European te leh American ho te tih dan kan la dawn a nih chuan a tha lai zawng zawng te hi la ang u, an taimakna te, an chengvawngna te hei hi la law lawng u. Chutiang ni lo a tha lo lai chin zawng an zu in nasatna te, an thawven lutukna te, an pawisa hman dan te, an dress te a hau tak apiang hetah Korean te pawh a hau tak lai apiang an tawng changkang, an tawng no, an tawng fiah lo lai te te kan han la a. Hei hi kan ti fuh lo a ni, kan ti fuh lo chho zel dawn ni pawn a lang, a result a rawn lang chho zel, a rawn nasa chho zel, tiang thil hi a thleng hnem tawh, kan hmuh loh chin a bo leh ta te, tin Kan hmu a kan sawi zui em em loh te pawh tam tak a awm. Mi hmai zah lohna a rawn lian chho zel. Chuvang chu kan inzirtir dan kan thlak a ngai tin ih mak leh deuh mai chu hei kohhran chungchangah te pawh ih LGBTQ an puih kawp chungchang kohhranah sawi chhuah ngam a ni miah lo te kohhran rawngbawltu ten an sawi chhuak ngam miah lo te ram dang chu sawi lo kan Mizoramah ngei pawh hian sawi chhuak an awm hi ka hre ka la hre fuh lo ka hre fuh lo mai mai nge ni. Ka hre fuh ngai lo tlat. Ih awareness kan inpe tha tawk lo tin an tawmhmimna tur leh ih zalen taka an khawsa tur danna emaw ah ti tawp thei tur zawnga infuih tharna emaw tawngkam neih a awm ngai ka hre lo reng reng. Chuvang chuanin ka lo hre fuh lo nih chuanin min lo hrilh fiah ula ih thupha ka chawi nghal ni bawk sela ih kan tan angai hemi kawngah hian chuti a nih loh chuan. Hnam tlem te si, hnam tawp tak leh khawlo takah kan chhuak dawn. Min min hmuh dan pawh khawlo chho telh telh ang tin hei eh kan hriat theuh angin kan nula te an hmuh dan pawh khawlo e kan ti fo thin a, a sawitu te ngei pawh Mizo leh bawk kan nia. Chuvang chuan hemi thlak danglam thei tur hian kan inzirtir dan hi kan thlak a ngai. It's my life tih kan hman sualna hi hi kan tih danglam ngam a ngai. Sawi tur a tam, ka sawi zel a nih chuan ka sawi na lutuk dawn. Chuvang chuanin eh. Vawiin atan chuan kan duh tawk phawt ang a tul chuan kan sawi zawm leh dawn nia.